Vawiin chawhnuah hian lithuk lam pan kha kan thupui a nih avangin khalai bawka kha han luhchilh kan duh a. Isua atangin zirlai, Isua chungchang, Isua Pathiana a luh thuk dan, a Pa Pathiana a luh thuk dan chumi behchhan chuanin point neiin point li ang bawkin ih khami li thuk lam pan tura a pawimawh Isua chanchin atangin zirho kan tum dawn. Chawhmaah khan Li thuk lam pan Petera chungchang atangin kan han zir ho tawh a, point li angin kan han zir a ni a, engkim kalsan tih te, Pathian thua len den tih te, tin li thuk lam pan han tih te leh sual nih inhriat tih te. Tin nimin lamah Pathian aw hriat dan point sarih kan sawi a, Thlarau Thianghlim mizia leh nihna te kan sawi a, tin Thlarau Thianghlim baptisma chungchang te pawh kan sawi a ni a. Tun hun hnuhnung berah hian. Pathiana kan luh thuk theihna tur atan Isua chanchin atangin li thuk lam pan dan kan zir ho leh dawn a ni. Pakhatnaah chuan sawi nghal mawlh mawlh mai ila, point pakhatnaah chuan simna baptisma chan phawt a ngai a ni. Pathian lama lut thuk tur chuan simna baptisma chan phawt a ngai a ni. Lal Isua'n baptisma a channa thu hi chanchin tha ziaktu Mathaia te, Marka leh Luka ten an ziak vek a, Johana erawh chuan a ziak lo va. Mathaia bung thumah kan hmu a, Marka bung khatah kan hmu a, Luka bung thumah kan hmu a. An ziah dan a inang lo vek a, Mathaia hian a ziak chip chiar ber a, a ziak fiah ber bawk a, chu chu nichina ka rawn chhiar tak kha a ni, Mathaia bung thum thuah khan. Pathianin a fapa mal neih chhun khawvelah a rawn tir a, Pathianin a fapa mal neih chhun khawvela a rawn in a rawn tir a, a rawn inlanna hmasa ber kha a tlawm em em mai a, ran chawpekna thlengah a ni a, chu chu mihring mit khan a hmu thiam lo a ni. Tichuan, Lal Isua'n rawng a bawl dawn a, Pathian lamah a Pa a tirtu lamah a luh thuk dawn a, A kalkawng kha kan zirlai tur ber a ni ta. Chutah chuan a hmasa berah chuan Isua'n baptisma a chang a ni tih kha kan hmu a ni. Matthaia'n a sawi danah chuanin Galili atangin Jordan luiah Johana hnenah a va kal a. Tichuan Isua a lo kal a, Johana khan i mi baptis ka ngai zawk asin a lo ti. Chutah chuan Lal Isua'n a chhan danah chuanin, Felna zawng zawng hlenchhuah hi ka tan a mawi ni, rem ti hram rawh a ti. Chulai te chu a point pawimawh tak a ni, felna zawng zawng ka tan hlenchhuah hi a pawi a pawimawh a ni. Lal Isua'n Johana baptisma tui a hmanna chhan chu khatih hun laia Juda te an sakhua leh an hnam an culture ah khan Johana baptisma lang thei, lei baptisma han ti mai ta ila, Juda culture ah a lo ngheh tawh em avangin Lal Isua khan kha baptisma kha felna hlen chhuah atan a tul avangin a chan ngei ngei a pawimawh a. Johana khan mi baptis ka tul zawk asin, ka hnenah i lo kal a ni maw? a ti a, khap a tum a mahse Isua'n rem ti hram rawh a ti a. Felna zawng zawng ka tan hlen chhuah hi a mawi a ni tiin a chhang a, chuan a rem ti a, Isua chuan tui baptisma kha, Johana baptisma kan tih kha a lo chang ta a ni. Awle Vawiinnia keini ringtute hian a bik takin keini Salvation Army te phei chuan Tui a thlawr emaw, a hnim emaw, a theh emaw, baptisma atan chhinchhiahna kan hman ve loh avangin baptisma tak tak pakhatnaah kan chan phawt a ngai a ni. Lal Isua khawvela a len lai hun chu Juda culture a ni a, Juda huna rawng a bawl dawn avangin felna hlenchhuah atan a ngai a, tui baptisma a chang a. Tunlai hunah Juda culture a ni tawh lo va, hnam thlan Israel ten an duh loh avangin Jentail te lam a lo hawi a, khawngaihna kum sang hnih atan hawn a lo ni a. Chuvang chuan vawiin nia nang leh kei atan khami Juda culture a kan awm ve tawh loh avangin Lal Isua hun laia Felna lantirna atana tui baptisma kha hman ve kher kan lo ngai ta lo tihna a nih chu. Mahse, chu aia pawimawh zawk baptisma kan chan a ngai. Chu chu enge a pakhatnaah chuan simna baptisma kan tih chu a ni. Simna baptisma chu enge kan tih chuan. A tawi thei ang bera kan hrilhfiah danah chuan rinna avanga khawngaihna chhandamna piantharna kan channa hi simna baptisma chu a ni. Chu chuan tui a mamawh lo a ni. Ka sawifiah thiam lo emai Paula kan rawn lawk ang e. Paula chuan ti hian min hrilhfiah a ni. Rawm bungruk chang thum chang liah. Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiang te chu a thihnaah baptisin kan awm tiin hre lo emaw ni? A thihnaah baptisma kan lo chang ta nih chu. Lal Isua chuan Juda culture-ah baptisma tui a hman ngei ngei a ngai felna a hlen chhuah ngai vangin. Mahse, vawiinnia keini tan chuan a thihnaah baptisma kan chang tih in hre lo vem maw ni? a ti. Paula chuan tichuan a sawi zel a, A thihnaah baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm. Pa ropuina in mithi zing ata Krista kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm, a ti. Rom bungrukah Paula'n min lo hrilhfiah ta a ni. A aia chiang zawkin Korinthon khat bung a chang 30 ah ti hian a sawi leh a, Ani chu kan tan finna ah te, felna ah te, tlanna ah te, thianghlimna ah te siam a ni, a rawn ti ve leh ta a ni. Isua thihna chu simna baptisma kan channa a lo ni a. Chuvangin thuthlung thar hun a mi vawiin nia nang leh kei atan hian tui thlawr emaw, tui hnim emaw, tui theh emaw hi baptisma a kan channa atan hian a ngai kher kher lo ka rawn tihna a nih chu. Mah erawh chu baptisma chan ngei ngei tur pakhat kan nei a, chu chu simna baptisma piantharna, thlarauva piantharna a ni. Chu chu amah Isua thihnaah khan nang leh keiin kan lo chang ta a. Chu chu Lal Isua'n rawng a bawl dawn khan baptisma a chang hmasa bera chu chu step khata a pa tirtu hnena a luhna a ni, a luh thukna a ni. An thupui kha a la pangngai reng, li thuk lam pan la tih a nih kha. Li thuk lam chu vawiin chawhma kan sawi tawh a, enge kan tih kha? Tui chu a thuk pauh leh a hniam, thuk chu chhungril hniam thuk lutuk sawina a ni a. Chuvang chuan he kan retreat leh kan thupui hian a ken ber chu Pathian lama luh thuk a ni tih kha kan rilruah kan vawng reng tur a ni. Chuan pa in a rawn tir a, a rawn chawpekna thlengah a lo mu a, a lo sei lian a, a lo thang a, a chan hmasak ber chu baptisma a ni ang chiah khan nang leh kei hian Pathian lama kan luh thuk theihna tur atana kan chan hmasak ber tur chu simna baptisma, Isua thihna kaltlangin rinna in ti hian khawngaihna avangin kan lo chang ta a ni. Chu chu a hrefiahtute, a changfiahtute kan nih vek tawh kha ka rawn sawi nawn leh a nih chu. Tin, a step hnihnaah chuan Thlarau Thianghlim baptisma a awm leh a. Chanchin Tha Mathaia ziak vekah khan a fiah ber ka tia Luka leh Marka pawn an ziak tho na chu. Tichuan, baptisma chan chu a rem ti a, chang sawmparukna baptisma, tui baptisma a chan ve leh tui atangin a lo chhuak ta nghal a, chuan van a lo inhawng a ni. Van a lo inhawn khan Bible-in a sawi dan chuan Pathian thlarau chu thu ro anga lo chhukin a chunga lo fu a hmu a, a ti. Simna baptisma kan chan tawh hnuah he khawvelah kan nunah Krista hmel a lan theihna tur atan te, Pathian kan ṭih theihna tur atan te, he hlum velah hian Isua chawimawia a awm a, Sual a kan huat a, sual kan hneh theihna tur atan simna baptisma piantharna nang leh keina kan chan tawh hnuah thlarauva baptisma kan chan leh a ngai ni. Lei baptisma chu tui a ni a, van baptisma chu chunglam thil tih theihna thlarau thianghlim baptisma a ni. Chu thlarauva baptisma chu keini Salvation Army kohhran te phei chuan kan chang ngei ngei tur a ni. A chhan chu tui kan hmang ve lo, tui hmang lo awm chhun kohhran kan ni tlat a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian Lal Isua chuan a step khatna atan chuan tui baptisma a chang phawt a, felna hlen chhuah a ngaih avangin. Keinin felna hlen chhuah ve a ngai tawh lo, amah chu kan felna, kan thianghlimna a ni tawh a, a thihna, simna baptisma kan chan tawh hnuah he khawvela. Lal Isua tana nun mawi tak, nun hmuhnawm kan entir theihna turin Thlarauva baptisma chu kan lo mamawh ta a ni. Thlarau Thianghlim baptisma chu. Tichuan, Chanchin Tha Luka ziak bungli chang khatah Isua chu Thlarau Thianghlimin a khat a tih kan hmu ta a ni. Isua chu Thlarau Thianghlimin a khat a. Thlarau baptisma chu enge awmzia kan tih chuan Thlarauva khahna a ni. Unau duh tak te u vawiinniah hian sual hle mai la Thlarau hian kan khat thei a ni tih hi rin tur a ni, awih tur a ni, pawm tur a ni. A chhan chu Pathian thu a nih avangin mi tu emaw Thlarauva khat tura rin ringawt loh tur, keimah ngei Thlarauhin ka khat thei a ni. Luka bungli chang khatah Isua chu simna baptisma, Johana baptisma a chan zawh tawh hnuah a tan van a lo inhawng a. Van atang chuan thu ro angin a chungah Thlarau Thianghlim chu a lo thleng. Thlarau Thianghlim leh thu ro tih thupui pawh sawi a sa awm khawp mai. Thu ro leh Thlarau Thianghlim entirna amaherawh chu kan subject a nih loh vangin kha chu sawi lo law law ta ila. Van a lo inhawng ta, Thlarau a baptisma chu a lo thleng ta a, chu baptisma chu kan tan hian Pathianin a dah ve tlat a ni. Bible kan en zel chuan Bible-ah hian Thlarau a khat mi pakua kan hmu a, chu chu tawi te te an sawi ka duh a ni. Chanchin Tha Luka ziak bung khat chang 15 kan en chuan, Baptistu Johana chu a nu pum chhunga awm lai tangin Thlarau Thianghlimin a khat ang a ti. Bible-in Luka bung khat chang 15 na vawiinah hian naupai in awm em? Aw, hre lo. Naupai te kan lo awm hlauh a nih chuan kan naupai kan kaw chhunga naute hi nu pum chhunga a awm lai tangin Thlarau Thianghlimin a khat thei a nih chu. Baptistu Johana chu a nu Elizabeth-in a pai lai tang rengin Bible-in Thlarau Thianghlimin a khat a a ti. Tichuan, a leizawn nu Marin Baptistu Johana paitu Elizabeth-i chu a va chibei a. Mari leh Elizabeth-i an inchibei chiah khan an kaw chhunga naute chu a lo che a nih chu. Chuan, chanchin tha Luka ziak bungha chang 41 en kan en chuan Elizabeth-i chu Thlarau Thianghlimin a khat a tih kan hmu leh a ni. A ropui lutuk a ni. Elizabeth-i chu Thlarau Thianghlimin a khat a. A kaw chhunga naute Baptistu Johana a pai laiin Thlarauin a khat bawk a. A paitu nu Thlarauin a khat bawk a, chuan a lo piang ta a. Luka bung khat chang 61 kan en leh chuan, ruk sarih kan en leh chuan, Zakaria a pa chu Thlarau Thianghlimin a khat a, chu chu Bible tawngkam vek a ni. Thlarau Thianghlimin a khat a. An fa Johana a piang tih an hriat khan an lawm lutuk a, an chhungkuain Thlarau Thianghlimin an khat tawp a nih chu. Tin, Luka bungli kan en leh chuan chang khatna china ka rawn sawi tak ang khan Isua chu Thlarau Thianghlimin a khat a, a ti. Lukan a ziak a ni. A tan van i lo inhawng a, Thlarau Thianghlimin a khat. Thlarau Thianghlim baptisma chu enge kan tih chuan Thlarau a khahna kan tih kha. Vawiin hi unau duh tak te u, mi thinrimna mah a a khat thei nih chuan tiraw? Phunchiarna mah a a khat thei nih chuan, lungawi lohna mah a a khat thei nih chuan, Thlarau Thianghlimin a khat thei a ni tih hi awih tur a ni, pawm tur a ni. Keimah ngei pawh hi sual hle mai la, Thlarau Thianghlimin ka khat thei a ni. Nangmah pawh kha sual hle mah la, i inpekna te tlem hle mah se la, Thlarau Thianghlimin i khat thei a ni. Tin, Tirhkohte thil tih bungli kan en leh chuan Petera chu Thlarau Thianghlimin a khat a tih kan hmu leh a ni. Hei Thlarauva khahna hi a pawimawh khawp mai a, ringtu nunah hian Zohnahthlak Mizo Kristian te zingah engati nge piangthar inti si Pathian ṭih kan tlem em em na chhan? Piangthar inti zingah zuk leh hmuam ruih theih thil heng khawvel thila fihlim lo. Piangthar nun a nei em? Aw nei e. A piangthar tawh em? Aw piangthar tawh e. Ti ni si mahse engati nge sual hi kan hneh loh em em? Amah a chet pawh che hlei thei lo. Inbarh chawp ngai te hi engati nge chung thil te chuan kan taksa hi a thunun tlat le ka ti thin a ni. Nun a nei tawh em? Aw nei tawh e. Piangthar tawh em? Aw piangthar tawh e. Ti ni bawk si. Mahse engati nge hneh loh a nei tlat. Mamawh pakhat a nei a ni. Thlarau a khahna, Thlarau baptisma. Kangfaitu Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u, Johanan a ti ah kha. Mei chu kangfaitu a ni a, Thlarau a baptisma chu tihthianghlimna a ni bawk a ni. Chu Thlarau a baptisma chu kan van mamawh teh lul em vawi nia Kohhran ho te hian. Tin, Tirhkohte thiltih bungli kan en leh chuan Juda mipuite chu Thlarau Thianghlimin an khat a, Petera rawngbawlna kal tlangin Pathian hnathawh an dawng a, Thlarau Thianghlimin an khat a, huai takin Pathian thu an hrilh a a ti Bible-in. Juda mipuite Thlarau Thianghlimin an khat thei a ni. Vawiinah hian unau duh tak te u, Thlarau Thianghlimin kan khat thei a ni. Thalai kan nih lai te, Nupui pasal kan neih tawh hnuah pawh nau kan pai lai te kan nitin nun kawngah hian kan rawngbawlnaah hian phul hlut lam a ni lo a, phul chiat lam a ni lo va, kan eizawnna te te ah kan nitin hnathawhna, kalphung pangngai reng, kan sumdawnna, kan office na, kan eizawnna kawng a pangngai reng chung si hian Thlarau Thianghlimin kan khat thei a ni tih hi rin tur a ni. Tin. Tirhkohte thil tih bungruk kan en leh chuan Stefana chu Thlarau Thianghlimin a khat a tih kan hmu. Bung sarih chang sawmngaah phei chuan, sawmnga panganaah phei chuan lungin an deng ruih ruih a, chutih lai tak chuan Isua ang chiah khan a tan van a inhawng a, Stefana chu Thlarau Thianghlimin a khat a ni. A chang chuan eng lung lung emaw hian min deng ve thin a ni. Harsatna lung te, natna lung te, tuarna lung te, thihna, lusunna lung te hian min den chang awm thin. Sawichhiatna te kan nihna ni miah lova min mawhpuh chang te, eng lung lung emaw hian a chang chuan min den chang a awm ve thin a ni kan ringtu nunah hian. Nangni pawhin ni ve tho ang. Chhungkuaah fate sualna lung te, Thenawm khawvengah, rawngbawlna kawngah, sum leh pai dinhmunah te, lusunnaah te, sual hnathawh nasa lutukah te, eng lung lungawmah hian min den chang a awm ve thin a ni. Stefan-a pawh lungin an deng ruih ruih a, mahse, Thlarau Thianghlimin a khat a, a tan van a inhawng a nih chu. Eng lung lungawmin min den chang apiangin Lalpan kan tan van min hawn sak ve thin a ni. A ropui lutuk a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian Pathian a lut thuk tak tak tur chuan tui hal te a ngai a, rilṭam te a ngai a. Pakhatna, baptisma, simna baptisma, piantharna. Pahnihnaah chuan thlarauva baptisma, luhthukna, lithuk lam kan pan dawn chuan. Tin, Tirote thil tih bung hnih kan en leh chuan zirtirte chu Thlarau Thianghlimin an khat a. Bung 13 chang 50 pahnihna phei chuan ti hian a ziak a, Isua a zirtir hote kha lawmna leh Thlarau Thianghlimin an khat a a ti deuh kher a ni Bible-in lawmna a tel tlat a ni. Hei Kohhrana hruaitu ni si, rawngbawltu ni si phun chiar em em mai te hi ka hre thin a ni. Lungawina reng reng nei lo te hi. Piangthar em ti la piangthar chu an ti ve tho bawk sia. Nun a nei em? Aw nei e, piantharna a nei tawh. Mahse a phun chiar em em a. Hruaitute-ah lungawina a hmu lo va, a rawngbawlpuite-ah lungawina a hmu lo. Mahse, Bible-in a sawi dan chuan zirtirte chu lawmna leh Thlarau Thianghlimin an khat a, a ti. Vawinia hian phunchiar te, titau reng te, lungawi lo reng te kan lo awm a nih chuan van baptisma, Thlarauva baptisma, lawmna leh Thlarau Thianghlima khahna atan Lalpan kan tan van min hawnsak rawh se. Chutah chuan Pathianah kan lut thuk telh telh ang a, Pathianah kan lawm telh telh ang a. Pathiana mi a lawmna nana chuan a mihringpui te lakah a lawm lo thei lo a ni tawp mai ni. Chu chu a pawimawh zawk chu a ni. Tin, Tirhawte thiltih bung 13 chang kua kan en chuan Paula chu Thlarau Thianghlimin a khat a tih kan hmu a ni. Paula chu mi pakua chanchin ka rawn sawi ta, Bible-ah Thlarau Thianghlim a khat te a inang lo khawp mai an dinhmun mahse Thlarau Thianghlimin an khat thei a ni tih entirna a ni. Unau duh tak vawinia hian kei chu ka inpekna a tlem si a, Kohhranah nihna chanvo pawh ka nei lo va, Ka hnathawh te, ka thil pek te a tlem em em a, talent pawh ka nei lo, i lo ti a ni maithei, insit suh. Vanin a hmelhriat fo thin che. Harsatna lung eng eng lung lung awmin a den changin Lalpan i tan van a hawn sak zat zat thin ang che. Chu zawk chu ni, ringtu nun danglamna chu. Khawvel chhiarkawp a malsawmna kan tih leh ringtu nuna malsawmna hi engti kawng zawng mahin a inang thei ngai lo a ni. Harsatna leh tuarna mittui karah pawh Lalpan a tan, kan tan van min hawn sak fo thin a ni. Chu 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 a ni, vawiinah hian Pathiana lut thuk tak tak tur chuan vawiinah hian kan tih thin te kan tih a rem tawh lo va, kan tih ngai lo te kan tih a tul a, keimahnia che thei lo kan inbawi tir tlat heng zuk leh hmuam kan tih ang chi te pawh hi kan sim a, kan bansan a, Pathianah li thuk lamah hian kan luh thuk zel a pawimawh a ni. Chu zawk chu Pathianin min kohna a ni. Vawinia hian mi pakhat chauh pawn a meizial zuk emaw, a kuhva ei thin emaw, a sahdah muam thin emaw, a lo sim palh hlauh thei Thlarau Thianghlim hnathawh zarah. Chutiang chu kan lo awm a nih chuan Lalpa hi a hlawk dawn em a, kan tan malsawmna a ni dawn a ni. Chuan Pathianah khami kha a lut thuk telh telh ang a, Ni danga a sawi ngai loh testimony a sawi ngam tawh ang. Vawiinah hian min bawitu te hi a tam em hei hmui hi kan han inphuar ah tian inphuar hi chu hrehawm em hi tiraw inphuar reng mai hi chu phuar tu neih hi a hrehawm a ni. Zalenna lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlimin min ti zalen rawh se. Hei Frederick-a te pawh rawngbawlna, tihdam rawngbawlna neihna zalenna lo thleng rawh se, zalenna lo thleng rawh se, a uar em hi a awmzia chu phuar tu awm lo tihna a ni, zalenna chu phuar tu awm lo. Tunlai khawvelah chuan min phuartu hi tam em em e, khawvel thil hi kan inphuar tir a, mahse vawinia hian zalenna lo thleng rawh se, phuartute kha lo tla rawh se, chutah chuan Pathianah li thuk lamah te hian kan lut thei dawn a ni. Li thuk sangha kha keimahniah kan man thei dawn a ni. Chu zawk chu ni pawimawh em em chu. Tin, a pathumnaah chuan chawhmei tawngtaina. Point li ka sawi dawn a, pakhatnaah chuan baptisma a chang phawt Isua'n. Baptisma a chan zawhah Thlarau Thianghlim chu a chungah a lo thleng a, thu ro angin. Tin, a pathumnaah chuan chumi a chan zawh chiah chuan ni 40 leh zan 40 chaw a hmei nghal a ni, rawng a bawl tan hmain chu a pa a tirtu duh zawng tih kha tian a lut thuk zel a. Hmasa berah chuan baptisma a chan phawt, felna hlenchhuah a ngaih vangin chumi hnuah baptisma a chan zawh veleh tui atangin a lo chhuak a, A tan van a lo inhawng a, thu ro angin Thlarau Thianghlim a lo thleng a, chumi hnuah chaw a nghei a ni. Le, Bible-a chaw nghei pawimawhna pali panga kan sawi lawk teh ang. Puar pengpawnga chaw nghei tawngtai duh thin te hi kan, puar pengpawnga tawngtai a tha zawk ti pawl leh chaw nghei tawngtai tul ti pawl hi kan awm ve hrim hrim a hei rawngbawltu zingah pawh rilṭam deuha Tawngtai ai chuan puar pengpawnga tawngtai. Mahse, thlarauva Pathian a luh thuk tak tak dawn chuan puar pengpawnga tawngtai ai chuan mahni han inphat a rap a, chaw te han ngaih a han tawngtai chuan van chu a ko ei deuh ka ti keimah chuan. Chuvang chuan Pathian lama lut thuk tur chuan chawhmei tawngtai hi kan peih bo thei miah lo a ni. A chhan chu Isua khan a practice tlat a ni. Sawi ang aw, Mosia chu Exodus bung 34 te Deuteronomy bung kua kan chhiar chuan ni 40 chawhmeiin a tawngtai a ni, Mosia kha ni 40 chawhmeiin a tawngtai. Ni 40 chawhmei a tawngtai hi ka la inthlahrung khawp mai keimah pawh ka la tih loh avangin ni sarih ka tih tam ber a nia. Chu pawh ṭam duh khawp mai ni sarih vel chuan ei loh chu balhla te hmuh ringawt te it awm ngaih ngaih mai ni balhla ringawt pawh hi thlemna a tam lutuk a ni. A ril ṭam lai tak khan thlemtu kha a lo kal reng bawk a ni. Mosia chu ni 40 chawhmeiin a ṭawngṭai a, ka thil sawi hi keimah pawn ka la zo chiah bik lo ni ni 40 chawhmei ṭawngṭai erawh hi chu mahse Bible Pathian thu ni vangin ka sawi dawn tho a. Thenkhat chu in lo ti tawh zawk mai thei. Chuan, Lalte pakhatna bung 19 chang riat kan en leh chuan Eliza chu ni 40 chawhmeiin a tawngtai tih kan hmu leh a ni. Mi pathum Bible-ah ni 40 chawhmei tawngtai kan hmu a, chu chu Mosia leh Eliza leh Isua an ni. Kan tluk lo khawp mai. Ezra bung sawm chang ruk kan en chuan Ezra chuan Israel mite sualna, Israel mi Pathian hnam thlan te leh hnam dang te an lo inneih pawlh a, an lo inthlah pawlh a, an lo inpawlh sawp em avangin Ezra chu Pathian hmaah a lungawi lo ta a. Chutah chuan. A lungawi lo ti ila Pathian hmaah a thil karin a dil ta, a tawngtai ta, Ezra chu Israel mite vangin chaw a nghei a ni tih kan hmu a ni. Ezra bung sawm chang ruk kan en chuan, tin Esther bung li chang 16 kan en chuan Juda mipuite suat vek tura thutlukna a rawn siam khan Estheri leh Juda mipuite chu ni thum leh zan thum chawhmei tawngtai an nei a ni. Vawinia hian unau duh tak vawi khat tal hi Pathian tan chawhmin i tawngtai ve tawh ngai em? I la tawngtai ngai lo a nih chuan vawi khat chauh atangin bul han tan chhin teh. Chutah chuan Pathianah te hian i lut thuk ang. Esther leh Juda mipuite chu Israel hnam Juda mite suat vek a nih dawn khan Lalpa hnenah ni thum leh zan thum chaw an hnaih a, an tawngtai asin. Tin, Daniel-a bung sawm chang thum kan en leh chuan Daniel-a chu kar thum engmah ei lovin a awm a, a ti. Kar thum chhung chu ti hian an sawi ta ila, thla khat ang a nih chu. Daniel-a chuan thla khat chaw a nghaih a, engmah ei lovin Pathian hma a tawngtai a ni. Kan thupui kha kan la kal pensan lovang. Lithuk lam pan a ni a, Isua chanchin atangin kan zir mek a, pakhatna simna baptisma a chang a, pahnihna thlarau thianghlim a khahna, chuan a step thumna chuan chawhngeiin a tawngtai a, midang kha ka rawn sawi zau a ni. Daniel-a kar thum chhung thla khat chhung chawhngeiin engmah ei lovin tin ti lote thil tih bungkua changkua kan en chuan Paula chuan ni thum chhung engmah ei lovin a awm a, a tawngtai a. An lo ni zel a ni. Hei Bible a mi chauh ka rawn la chhuak a, Pathian mi hman reng reng te hi chawhmei tawngtai nei thin te an ni. Pathian tan an inserh hrang thin a ni. Tirhlote thil tih bung 13 chang hnih kan en chuan lam hawi nei a nih avangin lam hawi zawin kan sawi ang e. Kohhran hruaitu te, upa te, local officer te, Bible kan en chuan Antiokei khuaah kohhran hruaitu thuhril thin te, maw kha lam hi kan hawi deuh kher a nih chu, thuhril thin te, kohhran hruaitu te khan chaw an nghei a nih chu. An mite beram, an beram te chaw pe tur khan Lalpa hmaah chawhmei tawngtaiin an kun thin a ni. Zirtirte chuan chaw an nghei a, chutia chaw an nghei lai tak chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a ni. A ropui lutuk a ni. Chuvang chuan Lal Isua Pathiana a luh thuk dawn khan, rawng a bawl dawn khan a va tawng pawng bawl ngawt miah lo a ni. Step by step in a kal a ni. A pathumnaah chuan chaw a nghei a nih chu. Chu chu keini pawh kan tih ve tur a ni dawn lawm ni? A, ka hriselna a pan deuh si, kan lo ti ni mai thei, a dik chiah e. Mahse, i rin chuan tinge tih Pathian thuin Pathian ropui zia i hmu lo vang, i hmu ang ka ti lo che em ni? tih kha. Tin, Lal Isua chungchangah hian Tawngtaina hi, fianrial tawngtaina hi Lal Isua hian a ngai pawimawh em em mai a. Marka bungli chang 34 ah te, Marka bung 14 chang 23 ah te, tin Johna bungruk chang 15 ah te fianrialah tlangah a kal a, a kal hrang a, fianrial chuhin ramhnuaiah a tawngtai a, tlangah amah chauhin a kal hrang daih a tih te a inziak vek a ni. Lal Isua kha fianrial ngeina a ni. Mi Pathiana a luh thuk dawn reng reng chuan tui halna a nei a, chu a tui halna chuan fianrial a pantir thin a ni. Vawinia ringtu mimal tinte Pathiana kan luh thuk dawn chuan chaw te kan hmei ve ang a, Pathian lama kan luh thuk dawn chuan fianrialah amah nen chauh hun te kan hmang ve thin tu ni zanriah nupui fanaute mut hnuah te, pasal fanaute mut hnuah te, zingah kan thawmhma peih lo nih pawn zanah dar sawm atanga 11 inkarah Earphone ah te kan invuah ang a, Pathian thlarau nen chauh, amah nen chauh thawm awm miah lovin Lalpa hmaah ngawi reng ten kan awm ang a, amah nen hun kan hmang dun thin tur a ni. Tichuan Pathianah kan lut thuk telh telh dawn tihna a ni. A tawp berah chuan rawngbawlna a tan ta a ni, palina. Pakhatna, piantharna, pahnihna, thlarau a khahna, pathumna, chawhmei tawngtai, tina palina chuan rawngbawlna a awm a, Lal Isua chanchin atang zelin a ni. Vawinia hian rawngbâwl tura chhandam thisena lei man nei kan ni, thisena lei tawh te kan ni a. Helai thuah hian ka thinlungah ka miten ka rawng an bawl theih nan chhuah tir rawh. tih vawi sarih kan hmuh kha. Faro-a bawiah Aigupta-ah Israel fate an tang a. Pathianin a zuk bia Faro, ka miten ka rawng an bawl theih nan chhuah tir rawh. Vawi sarih lai a sawi ni, ka miten ka rawng an bawl theih nan chhuah tir rawh. Faro chuan ramri pel inthawina a phal reng reng lo. Ama ram chhung inthawina chu a phal. Mahse, ramri pela inthawina kha Faro khan a phal reng reng lo a ni. Mahse, Pathianin a mite chhan chhuah a duhna chhan chu ka miten ka rawng an bawl theih nan chhuah tir rawh a ti. Vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn? Josua bung 24 chang sawmpangana thlang mai rawh u. Rawngbawl tur tam tak a lo awm ta, tu rawng nge in bawl dawn? Thlang mai rawh u. Sekem hmunah Josua'n Israel mite a ko khawm a, chumi hmunah chuan thu a sawi a, Vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn? Thlang mai rawh u tiin. Chuan Lalpa rawng chauh kan bawl ang an ti. Vawinia hian Pathian lama luh thukna atana step kan sawi zawng zawng te kha kan practice thei a nih chuan Pathianah kan lut thuk telh telh dawn a ni. A tawp a tlangkawmna atana kan sawi duh chu li thuk panna atana pawimawh thil pahnih khat lek han sawi leh duh kan neih chu pakhatnaah chuan Pathian mite inpawlkhawmna hmuna tel tam hi a pawimawh. Tin a pahnihnaah chuan Pathian thua inchiah reng a ngai. Pathian thua inchiah zawp reng a ngai. Tin a dawt lehah chuan thlarau lama hruaitu nei ngai. Hei hi tlem kan um zui hret anga a tawp berna atan tak tak thlarau lam hruaitu neih hi a pawimawh khawp mai. Langsar taka chumi chu ka thlarau hruaitu atan ka duh e tia kan hrilh ngam lo a nih pawhin, Sap thuhril thinah te, vai thuhril thinah te pawh a ni tho. Hei, duh duh en tur a awm ta a, sermon vel pawh phone ah a tam em em ta. Chutah chuan kan thlarau min kai hruai dik theitu tur, thlarau lam hruaitu hi kan neih a pawimawh a ni. Ni lo chuan hei thlarau lam pur chawhna hi mihring chuan kan mamawh vek. Chutiang ang mi chu kan mamawh a ni. Pathian a lut thuk tur chuan mahnia kal dan thiam lo te, luh thuk dan, ke pen dan thiam lo te kan nih thin avangin thlarau lam hruaitu kan neih a pawimawh thin a ni. Chutiang ang taka li thuk lam kan pan a, amah Pathianah kan luh thuk a, Pathian nen kan inhnaih telh telh a, khawvel nena kan inthen hran telh telh a, khawvel nena kan inhlat telh telh a, thih thlenga amah chu hnai tak kan zui zel theihna turin, Li thuk lam kan pan zel theihna turin Pathianin a thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh.